Hier tu te in Savain Chibele ule lom thu soina tur kan nei te kan soina sanga hei mai chana te ka thian ten video isiam chutiang hatiang tia I min thuron pe tu te in chunga lom thu kan sei duwa abik takin kan miss in nang ma ka lang tam to lo la isa va thalak te tilang thin la atia ni adika ma ni lan tam khar kha angai lawa nu zat sa va thalak thin kan ni nu sa thalak thin kan ni thalak tam tak thanem tak kan ya khang te kha kan tilang to na ni thina khi mà lần aya thuron thatak tak min pe ka wangin chunga kalome mis chunga lom thu ka sei mol ani chu euro 2024 Germany khelmek a round of 16 khel tur chinfel ani to kan sui le dok lok du chu video siam hi ka ta nge na hau ta ke be ma phone ve ka ti kan ni laptop man tang khai kan tuma internet connection ka ti fel ve ka chuan ka Google account te ka siam ve ka ma se ka engamoni wanghin timayang achan beraka he chu internet password an thlaka ka chung ten an thlaka chumi wang chunge mani ka tia laptop atang chuan ka khoi thei tam ye dawa laptop khoi thei dang chuan ka na ul sam vek tur ani ma ro chu phone ati kha ka ta na poina ong chung lo ma se hào tak do lek thina chung chu kan soi dang ve mai ani video in clear saka in support tu te chunga lom thu ko suya min subscribe sa ve zel tur de le like le comment te men ti sa ve zel turin in khongoina kan dil bok ani YouTube hi hey tun ma chuan kan ti dei tang tun ma chuan dairy angin dairy le khabu te le khabu keng ten an thil mu chan chin te hey ram nge ni thliar kar thar an mu chho te ang chi zong kha ziak vekin le khabu ziak vekin an da thina an kal na an thil mu te an sava mu te po ziak vekin ka rena lo ziak vekin an da thina amaro chu tuna chuan technology awangin hey tian YouTube mangte Instagram mangte Facebook mangte engkim bai X mangte Twitter te thin mo kami ha X ani to kami mangte tam mai social media platform sang heng hi tun a chuan dairy ang an to maya te chuan in chu tiang ang mang a chuan ka in ngai ani YouTuber ka in ti lova ka chuan influencer ti poka influencer in ti poka ni lawa mani in document nuam te chi hi ka ni hrim hrewa
hei sa nong cha tha kalak thin lai atanga in video thin to kan ya ka video masalam dai te in thir let chung chu a takin fin fiat thei ya riat thei na oma chung te chu kan soi lang ve rim ani group A atanga group F thleng an oma Euro 2024 khelmek a hian Germany a khelmek a hian group A tanga group F a pakhat na le pahnih na hi a chiang sa an ni a round of 16 khel tur chiang sa an ni a tichuanin som pahnih chiah an ni ta ni chumi chu chu chuanin hmun ruak pali al awma chu tena hrang hmangin an te a goal thun hnem team te goal chhuat lem team te ang reng te chuanin enge ni ka sayang tiang tena hrang ani chuk asap tong takin criteria hrang hmangin an ena tichuanin atitha zuar pali in som pahnih kha an zom ta a chuan som paruk an ni ta a chung titha zuar pali te chu Netherlands an ni a Georgia an ni a Slovakia an ni bawk a Slovenia an ni bawk a an ni hi Slovakia hian point thum mangin an luta abak chung pathum ka soi khan point li mangin an luta an group a pathum na vek an di chuanin in khel tur te hi kan sei ve de hrim anga Switzerland group A pahnih na an ni a point nga hmu a pahnih na an ni a Switzerland versus Italy hian group B a pahnih na an ni a an ni hian point li an hmun in group a dar kual chen ve Berlin na in khel tur an ni a an khel hun ni tur hi in ni som ni pakua June ni som ni pakua an ni a hmu nawm dawn hle ani hmu nawm lo tur a awm tawh lo a a chan chu Euro hi ram du a piangin an Europe ram du piangin a khel thei ni lo a a Euro khel tur tuna a khel tawh tuna group a awm tawh ho mo group A atanga group F ho pawh hian qualifying an khel phota qualifying an khel zuah tikhan group an rawn in then na tikhan hatang khan kan an khel tan chauh ani qualifying khel phot angai ani Euro khel tur pawh khan mo chuan qualifying match se pawh en tur hi awm thin ani chuanin atuk zing ani chu chawlhni zingkar chawlhni zingkar nila inrin ni zan chawlhni zing ani chu inrin ni zan men ngai chawlhni zing chu tiang zel chuan an dawn a chu wangin kan soi fiam a salok ani min lo hra thiam lok lo June ni som thum dar som pahnih le chan ve a 12:30 AM Dortmund a Germany le Denmark in khel dawna group A a pakhat na point sari hmu an nia German hi group C a pahnih na point thum hmu Denmark an ni chuanin
ni som thum chol ni zan dar kwale chen ve a 9:30 p.m. a Gelsenkirchen a England le Slovakia in khel dona group C a pakhat na point nga mu an ni a England hi group E a pathum na point li mu an ni ve thung ani Slovakia hi chuanin chol ni zan men tlang ngai ta a July ni khat so pani le chen ve 12:30 a.m. Kelowna Spain le Georgia in khel dona Spain hi group B a pakhat na point kwa group brown na group an khel laia group brown an khel laia group match khel laia khati zok do nge ni point solid thei point mu turom zong mu thei point kwa lo se thiam lok point kwa a ma hruai tu an nia Spain hi first match a le second match a player ngai an ron khel tir la an squad thadzia lan na chu an match thum na defender pakhat ti lo chu adangin an ron thlak vek a chu chung chuan group a pakhat na an ni thei ani Georgia group F a pathum na an ni a point li a tling an ni a an ni hi Georgia hi Euro hi an voi khat khelna ning ka ria ka sei sual lo chuan an ni lo pon round of 16 voi khat an luna chutiang vel chu an ni Georgia hi Verets khelia an neya ne Napoli dana che tha em ei hi khel tha em ei ni a Georgia tan te pon goal athuna Georgia in hana ber ani group team game chon khel te mek me a ma se Verets khelia ten neya an thlamuan pui khopang ti kha karin dan ani chol thotan zan July ni khat kwale chen ve dar kwale chen ve 9:30 p.m. Düsseldorf France group D a pani na point nga mule Belgium group E a pani na point li mu te ani khel do na France te Belgium group match an khela be sei an phalawa amaro chu an in siam that keringa round of 16 an khel to do naมันใช้เตรียมลูกก็ละลอยละเจละเบลเยียมพอดูทุน3รัวฟรานซ์พอดูทุน3รัวกรุ๊ปเมทชวนอามารจูทีมชานี่อันเขียวชัดเตลกริงอันนี้อันดดเลียชวนจุลายนี่ทอเลจิงทอรันจานเมนง่ายมั้งสอบปนิเลชันเว 12:30 a.m. Frankfurt Portugal versus Slovenia ani group F a pakhat na point rukmu Portugal ani group C a pathum na point thum mu Slovenia ani untot lia chuan thole
hole July ni kuala chen ve 9:30 p.m. Munich Romania le Netherlands anni ve thung do na group E pakhat na Romania point di masuai anni group D pathum na point di Netherlands anni makop mai group E pakhat na point di group D pathum na point di mu ve si chuan ani nang lo khop mai Netherlands an tlateuh khop mai an in hlang kai ram ba an lompui oma Netherlands an tran oma Xavi Simons en group match khel masak ber nge adot tu ni ka sia ta khana khel tha attacking midfield ta an ron da a khel tha em match thum na khan an lu tir lawa second half alut chawa a position kha right wing lama right midfield lama right wing lama an da ta ya khan tiswal deuh hlekin ka ria Netherlands an en via wangai ani team Romania an khel dona an hupur don ho lawa an hne pawh ka ringa tialan dana chuan tu pon Netherlands chu chak zawk turan ngai vek tin ka ringa amaro chu Netherlands team hi anin siam that viawa ngai don ani round of 16 match stop ber khel tur nilai July ni thum so pani le chan ve 12:30 a.m. Leipzig Austria le Turkey hian Turkey ti hian ziak tla chen Austria versus Turkey ani group D pakhat na point ruk muwa masoi tu Austria ani group F pani na point ruk muthawa pani na Turkey ani hang te kha group round of 16 khel tur te le an khel hun tur te ani football fans te in tan zong in ram tran te an chak ngei theina du sakna ka hlan chewa ti chuanin ka channel te min ngai hlut saka min lo support tu te zong chung alom thu ko soya min lo subscribe sakzel tur te po in khoina kan di la kan gan chewa ati mai mani in dokumena da ve mai kha tinge ka sayang min lo se thiam mula trong kam thiam lo le dang ok nen ngai to na te alo chomol to ka sei mai thei thin lo subscribers chuan katling to ka monetize thei to subscribers mang chuan watch hour kala tling lawa kha tlin lo na tlem to ma chu wangin khongai takin in khongai na kan ge nanga he channel hi ka monetize theina thei top min cho pui turin in zawa in khongai na kan deal tak me wa kan nge tak me zo ani pathianin alet tam takin malsom na avurang chu ti kha ka bei seina ani ka du sakna ka hlan bok chu ani ru lo ngai te lo tong tra pui zer ula thei to pa tran an lak
thei na tur te chak na kan nei thei na tur te huai sen na kan nei thei na tur te puin pathian he na min lo dir pui sel ula ti kha kan ngen bok chu ani pathian in mal som chu ro se bye bye ve kule